lần về là chỉ phải chơi mail thà bắt thôi gần đi về xin mà cho nên nụ quyền này mail thà dọc chút xiết khớp mấy nụ quyền này nó mấy nhỉ ấy dòng hay cùng sòm nụ quý lâu in cộng về tới đấy mấy Ṭhianpa hi fel ve in lo na te hu ni ko te hian min som ve thin ke ma hi kam han rem chang lo ve thin ma ting lo he mai la hun thon sa te kan kal kol ve thin sia a sen ha tho hi nuam ka ti rim taka ma ni than tui far zoi zaya na kan tho sum thlem te kan lak lu te hi alua riêng him bốc pathian zara pathian khoi na zara sum thlem te thok chuang mai la ka him ka lom thin mystery kan training cho ka ma se helper ten ka thok wa thin ni ka du am lo ge chu ka Ṭhianpa pakhat chu du lo thina ase kan re thei kan har sa chuan mi min chhorna ang han kan thok mai tu ni ti hi ka ril ru ve ta tani cho te chom he te kan he ai chuan tai matakin rim takin na kan thok tu rani mi hring sum hlu chu tai ma ki ni ti ha bible a poi je ha mai bai la ku le